ole tuntuma chuan American drama thriller sang ni somnia release Centigrade thlir ho le don ang umiang kumsang ni pahnih khan American novelist pakhat le a pasal chu Norway a book tour lian vaklawa kal turin anzina annu le a kan hu hi thil thleng tak tak atanga zia ani kar pakhat vurin na khu vek chu aron langa a chunga chuan nu pakhat Naomi chuangin har vele an kar vura lawin khu vek chu a mungal kar kong khar chu hon a han tuma ma se a thei ta ha ulo a pasal met chu kai tho vatin met chuan kong khar chu hon ve ngal tum ma se a thei bik lo chu vele kar chu ti nun na tuma ma se vurin alo bo hne em awang chuan kar po chu anung thei lo chung te awang chuan thariat nau pai mek Naomi chu a chi ai chana ma se pasal chuan alo ben dai ve vat bok metan kar hnung lam hon chu atum le a chu ti lai chuan Naomi thin rim chu a in sum zo to lo thil thlenga chuan an pa chu apua a chan po dar kan ni thum vel lek tlan le sela chu khuwa an thleng mai tur ani laia helai kong sira chol tura an din khumuan wang ani ma se me chuan vur sur na sataka tlan lui kha thil hlom ani wanga chol rot ni in alo soi ve thung chutia anin nial zo chuan Naomi chuan skula man thin phone hlui chu man a han tuma ma se signal reng reng anei theilo chuta chapa a phone battery chu 15% chia alo om to le ngal phone chu man thei hun a om hlau takin ti in an khoiri lo mai chu angai don ani met chuan an om na hriat nan map chu en vel pa chuan an nu chu chi ai lo tur le motor lo tlan ala om em emang ti chuan a han hnem ba bok pon lama vur le thi na tak atle reng nai chuan anu pui chu ti hlim tumin fiam thu te a thoa chuta an kar ho na pa in man ruwa engengemo a pek tel chu kar chunga ada ti a hre chuak ta thuta chu vele kar chung chu dap pual ngalin blanket bati le thil engengemo chu a hmua pon lam boruak ero alo zual ve zel thung bok Naomi chu azun a chuak em ema kong danga om ngang lo wang chuan towel chu azun khum ta a an zin konga eitura an ken te chu ei an tum ta a ma se an tan chen tur an hrialo wangin ren taka an ei angai Naomin a thiar san vel hnuwa chuan i som pahnih vel chia dai tur chu an kenga met chuan chocolate an ken tel chu ei mai a that tur thu a soi chuan Naomi chuan a unaw nu ta tura a ken an yawang chuan alo phal lo chutia boruak chuan zual lam a panzel wang chuan Naomi chuan a pasal chu kar tuk ver ti chia a an chuana sheu ko tur chuan a tia ma se met chuan pon lam boruak engtia vot chia nge ani don an hria lo wangin kar chunga hri chu a that zo karin thu a shil chung thu chuan Naomi chu ati lung oi lo em wang chuan anin hnial le ta ma se topa chuan Naomi chu in thla dulin atlom zo ka atang ta a nili lai chu an tang ta a pon lam boruak la a vot tol bok eitur an ngei mai lo nan met chuan tlem te in a eya anu pui chu arai wangin ania in eitam amomo zok ti sheranin ada poimo zok bok met chuan amutlan chuan tui botol chu apal bol hlawa anu puin a chin that lo wang chuan a thin rima anin haule pha man trep ani ma se a in beng dai le sham ti chuan an pahnia an muthil lai chuan karpon lama pen ri chuan ati hara an hlim em ema beisei na thar chu an nei le ta ma se puitura an au thom chu hriat sak an ni lo Naomi chu a chi ai le tak zeta ma se a pasal chuan lo beng dai le in engkim a that tur thu a hril ni sari lai an tang ta kar khat zet an tan ta hnu chuan met chuan kar tuk ver kar vel chu batia hliawin chuat dan kong zon chu atum ta Naomi ero ti tur em anei lo wang chuan phone alo khoi mai maya phone chu a thlo pala
a phone chu ke in a battery te chu a chuak nuaya a phone chu rem khom le vatin van nei thak takin a lo chelo lo rin lo takin signal po chu a lo om ta rang takin a pa chu kolin vur cha tak nuaya an dan thu le puiwat an ngai thu a hril ngal ma se van duai thak takin a battery a lo tlem to em awangin a thi tamak an omna te chu han soi vak vak ma se phone a thi man to awang chuan om zia nei ta lo met chuan signal om tira a hril ngal lo wang chuan a lung oi lo thu le hril ngal sela chu an omna kim chang tak a hril thei tur thu a soya nikwana a lo thlen chuan Naomi chuan an zin tak her chu a in chhir hle a shom takin hun an man pha ta si a pasal chu thil ei tur chuan a hril nona ma se met chuan a ei tur nei tam jok chu anu puile a fa lo la piang tur tan a khek thung Naomi chuan ka tuk verti ke tur chuan a tile a ma se met chuan chu tia ati ke mai chuan tom him na tha nei to lo tur thu soin a du lo ni som pakhatna a lo thlenga thipui po chuan relam a pan ni in alang Naomi chu beidong tranin a pasal chu lekha nu chia tur ziak turin a hrila met ero beiseina ala nei awangin chu thu a hria chuan a tilom lo hle reilo te hnuah chuan vur thian fai tu motor ri chu an hreta a ma se van duai thlak takin engma ti thei an nei si lova chu motor po chuan a kal liam san le ta met po chuan a beiseina nei chun chu a chom nung thei lo tran ta Naomi chuan a lo hnem ve thunga kan ni chuang zet an tan hnu chuan tui in tur po an nei to meu lo met chuan in turin pona vur chu lak atum ta a ei tur an nei mu mal lo awang chuan an taksa po a chak lo tran ta hle zana chuan Naomi chu na nei wang chuan a har hlola a thom hno te chu phel thanin chaw taka shok shok pa in car sita lu nga chan chu a thlona car tuk ver chu a chu cheta chu chuan met chu ti harin anu pui chu a beng dai ngala anu pui a thlir chuan naw nei a hnai to ani aringa naw charlam an thiam lo dun don em awang chuan an mang ang ru hle chu ta Naomi chuan naw a veita an thiam ang chuan an hanin song bola a topa chuan fana duam tak an hring ta hun har sa tak ma chon mek ni ma se him taka fanu duam tak an nei wang chuan an lim hle met chuan alai hrui chula in bom chunga a khunga ni som pasarina chuan an chungkwa chuan an lim hmel hle a an fanu minga Olivia ti an phua bok ni som ni na alo ni chuan boruak avo em awang le ei tur a ei tlem thin em awangin meta hrisel na chu a thlaniam tana a fanu chuan vot ati a hlo em awang chuan a korlum chu phelin tuam ta a thazoi tak chung chuan a sira vur chu a ker tan ta a reilo te hnuwa chuan a chaw ta em mai khuwa vot hle ma se lum chu ati ta huam huama hypothermia chu anei ti a chiang ta hle korlum po halem lo chuan amutluta a atuka chuan Naomi chuan an pa chu tuipe turin atia ma se chhan na reng adong talo chuta amu hil tuilutuk nia nga in vathli thlai atuma ma se a han en chiang chu a pasal chuan amuthlanin anunna a thla ti a hrethiam ngal tuna chuan a hmangai em a pasal a fanutana pathatak ni tur chu a chan ta a pasal tel lo chuan tui han lak vel ringot po chu a har sat hle an ei tur nei te po zo to in chulai chu asan chu a chak to tak zet adam kho chu anan eng thil po chu e poisa to lo zana chuan motor tlan ri chu shema se engma ti thei an nei lo na chuan atilungai le hle a fanu chu ril tram wang chuan a tapa nute pe ka han tum chu nute tui reng a nei lo thil ei tur tha a nei lowa a taksa a chak lo bok em atin ni chu chuan poisak nei tir to lovin
lai hrui chu a ei ta a van nei thlak takin nute tui chu neiin a fanu ril tram wanga thi mai tur chu a chan him ta zana chuan a pasal ruang kianga chuan muin ama le ama chu a in bemol mola an pa kor chu phelin Olivia tuamnan chuan a hmang atuk chu ni somni pali an tana tur chia ani ni chuan kar chung chu aron en de ta tuiron far chuan ati hara vurte chu an ral tran ti a hrethiam ngal engkho soi set lovin vur chu a hai ngala tu to pona chuakin reitak an tan hnuwa khoeng a hmu chu a hlim ngei mai a thei ang te chu khomin a fanu chu bek chunga a khung boka a kaldon chuan a pasal ruang chu thaliam le in vurin a khu lu konga chuan khoilam nge a panpo hrelovin a kalta kalzelin khua a hnai to ti hriat nan road sign chu a hmuta a darkar khatzek a kal le hnu chuan khua chu ron thim tan to in a hma in a hmu chuan hlim takin anuya Naomi le a fanu chu damdo in hnai bera hruai ngal an ni a mithiam te chuan iklu ang chunga an om wangin pon lam thil laka ven him ni in chung lama po an taksa in ati lum ton wang chawa dam chuak an ni an ring Naomi pon tun thlengin thu le hlala ziakin a thu zia zong a pasal metan a hlan ani